Kapi Hrangliani Thiltawn makcho Kapi Hrangliani hi tuna hian kumsom sari dona ni ve ta ani hi kan khonwa chuan nuhrisel tha azampo tha tak mai awang lai phe chuan mi patam takina an tluk lo ni nan soi thina keini kan pian ve me kha chuan kumsom nga ral kai chho don to an wang lai hun an that lai ang tak tak hi chu kan thre ve phak me ulovani hetiang thil aton hun hi Ramhuai tan tir lai ve lemo ama dei po kha ni mai theya akum tak hi min ril chiang tar lo maya ma se akum vela thanga kan chu thi chuan pasal ka nei ma atia wangin kumsom ni ral akai hi chuan pasal anei to kan ringot peka chumi ni chuan Ramhuai hmalam po kha ani mai theyani ngai thla kanom jok nan atong kamang hian kan da chhun zom mai te ang Thalai niya akum tak ka hretalowa ka thian nu biak lo minen chuan zanlaya hian tuikang ngakin zanrei tak tak thleng hian kan meng thina zana thla chu a ennom ema wangin me cherpo ken ngai lovin khomong lampanga lam hnai tui khur kan ti chu kan zuk ngak mai thina zana rei tak tak ma hi chuan ngak ve hi anom nual thin hemi kuma hian khua hi athal rei angreng khopa hemi lam hnai tui khur kan ti hi umlo phei silang chuan tui tramin kan tram thei hial ome he tui khur hi chu anna hi atha hrim hrima engtik lai main thal vayak chara po atui na hi hankam tak tak hi nei ngai lowa kan khua poina kan rin pui berani abul vela po hian tuma in le lo din du hi anom lowa amun ma hi chu in le lo handin nan chuan arem reng ma se zun le ek thli velte tui khur ta na chuan lo don son theina rem chang ma wangin tu main tui khur na lampang ti bor bang tu ni chuan du lowa in huna ta na po an the ta lo renga tu nuwa chuan helai tui khur hi oimele mup ti velin eng moru na ta na an sa mi malang tak chuan tu man an chei bol ngam lowani ka thianu biak lo minen chuan zana chuan tuikang hak chuan kan bur le chat maya atan tira chuan kan rual pui me che ho po tuikang hak chuan anon kal ve nak naka keini nula in leng po nei nga ve ngai lo tan chuan zan tira han chuan nal mai kha afin thak bera in leng ten miron nang chin to chuan han chua san le kha amoi si lowa chubang chuan tuikang hak chuan ka thianu biak lo minen chuan kan bur tangar ngar mai ni voi thum vel lai chu ina chuan kan thlen tuang zan chu arei lam towa hemi zan hi tle min thla chu a eng nuam de bok nen kholai han te wa vel pon nuam khop maya voi li na kan thal nga kan ho lam panga chuan mi zan rei lam panga leng ho nak nak khau po chu kan tok nual renga mi te chu anlo phiam ve le zuk zuk thin nang ni pani chu in leng in nei zo lo ni mo te min lo tia huat ena kanin lowa kan nui vel mai mai ani ti chuan a hoi nga na tur chu kan choi top na ni se kan tia kan thian tun chuan chulai tlangwal ho in ron to khom na la ya chuan in nga le maya kan tia manin lam ve ve pan chuan kan ho le ta ni ti chuan ke chu ka chuk thla thianu bia ki chu mi chu lo nga ka reng towa chotlang ni om tak hi alo bar zau zau mai ani hi nula bodu an tiang chi kha ani vea asa po hi a thatu reng mai thin ti chu muang chang in tui khur lampang chu kan pan thale ta ni thlayang tha ka ti to kha tui khur kan thlen thak do na hian kongku lai do watanga han hoi phe hian tui khur hi alo lang thei maya kongil mar lai tang chuan alang thei lowa a koi liam chi chu ni awangin chulai kongku lai tang chuan in chung dung chen vel han phei leila tui khur chu ani ngal to mai ani chulai kongku lai kan thlen phei chuan pizol kungi chu tui khur tlanga chuan alo thurun maya heti lai kan tui khur hi tun laia simena rual khai taka abang vel zong zong te han plaster ang kha han lem lowa patlom ngai deuh ten abang vela chuan leinoi te atla kur ur lo nan lungte chu anrem kual ve boka
plasterang takhi chu ani lo ti kha in lo hre dawn nia lungpher lai deuh mai hi chulai tui khur chuat amma lampanga chuan fulai velte in sil tu anomin ketana tur tok vel hian lungchu pali panga an pha chumi chunga chuan pizol kungi chu alo thurun mai ni chu ka thianu biaki chuan o pizoli te nol chu azan mu theiloin tui ron choi ve nianga atim maya pizol kungi hi mei thai ania apa te ho hi mei chia ve kan nia pasal nein kan khuwa le khosan thna te anum dar zo to bok nen ama te chau hian a omani kan thleng phei trep to kalpa chuan ngai thalo na po nei chong lo chuan pizol kungi chu ka en te renga ka thian noi ro chu a chutlang ken chu aya alo kun lai tak ni tur ani chuti la chuan pizol kungi chuan nawa puani tlat hian ka ba hmu ni chu tu naw nge mo hom puile ani hi mi khwal te hi neyanga a chang chhedew ni lo mo le ka tia atu te hola chu tiang rual han puak len wa pui mai ang rual tur chu anom to silo mak chu ka ti khop maya ka thian nu chu kan kheu zawa inge nia aron tia pizol kung lampang chu ka ko ringot awain veya ani chuan enge so tue thal ni so ati maya anaw puak sui mu ve lo mi kan ti sur sura ani chuan naw puak lo so apuana ba ringot ani so atia amak ka tinge mai kamit chu kan nuai thin akong bul lampanga anaw puak ke akun zonga hankak deuh thai te po chu ka ba hmunge boxia aban po awai nge ani kan nuai ngel po chuan ka hmu dan chu adang lam ve boxi lo ka thianu biakila chuan apuan chu anunga chuan abat liam ringotin aba hmu boxia amak ka tinge mai le kan kalpheya ka thian noi na hlo miu lo wang chuan ke po chuan ka hmu dan chu ka soi chuak du talem lo wa tuimo zok chuan kan hmu suala ni yang ka teringuta tui khur kan va thleng phei chu ka thian noi na soyang tak tak khan sol ni om tak puan da lampang to adum deuh hi alo ba ta chu ba chu anung zanga chuan engma hmu ka nei lo wa ka thian nu biaki chuan kapi iwan choi tlai ve hantia ani chuan zan kamu hlei thei si lo wa zinga choya ya ka tia ka tho taringut mai ni hi atia aron hoi chuak chu ke chuan thil dang lam ka hmu le tatlat mai le pizol kungi bit meng chu asen deuh ru mai hian ka zuk hmuwa keima ber kher chu miron mel bok nen muchiang tak kani kain de renga karap ti deuh tlat to mai ni chu ka thian noi ro chuan engma dang lam chu a hmu ve lo nge ni abiak pa ngai reng chuan a bia ti chuan atui chu a thal kha hun kan nga ka minute nga to na thale nuwa chu na thal khata mong chang galo han chho sanang chu hatia akal chho ta trui mai ka thian ubia ke chuan a thal ma sa kein amma luka pizol kungi alo thut na hnung chi a khan ka thu ve boka chutia pitar lampang to mani chawa zan rei to le nga na atui in tur an choi trui mai chu ka khongai ril ru khop maya amai ro chu zanin ka hmu dan chu adik lo reu mai le ngal helai tui khur thlen thlak do na hian kong chho ulu tuk lo hi toite kalanga ya chulai an kal chho vel phei chu atang khop mai kalo en tui deuh nge ni enge lo thlir wung wunga miron tia abur pakhat chu alo thal khat le to lo ni ka thian no chuan abur pahni na chu alalu ta athal le ngal maya pizol kung lampang chu ka han hoi le ta thlaieng tha ka ti to kha anunga chuan naw puang tak chuan ka han hmu le ta ni chu ake te chu aleng bat mai bok ka thian no biaki chu anung zana chuan ka zuk beng deuh thor maya eya ti painaron hoi chuwa ka ente khi pizoli khi anua khi note om le to nia ka tia ka thian nu po chuan awyom lo e maya ti pa chuan han enjoy ve ya ma se hemitum hi chuan mu a han nei ve ningat mai at ngoi reng chuan pizol kung kal lai chu a thlir ve tlok maya keima chu miron enton thin ni china khan naw puang khan i mu ve lo tak tak ami kan tia ani chuan munang asol baba kha engma ka mulo atia kan thian dun chuan kan hlau ta khop mai anu da ya ka thian nu po hian khami jana khan a hlo zia thu min hril ve nge ni
ka tui thol te chu kan thal khat ve lia heti lai hian tun lai anga plastic burang te hi kan na mang ve phak lova kan khuwa po khan anei zual pui deuh zirtir tu te ang ho kha chuan baltrin te kha an nei ve thina atam zo kha chuan mawa tuyum siam chok pang kha kan na mang tlang pui thina ni ke hi chu kan kom chak lam pa hian kapa hian pateya hian sarang kan ti mai thina a fim alang tlang theyang chi kha khang khan tui hi a khuap thina chu kan tui da khol na hani ve mai thina ni ka thian nu hian zan lampanga tui choi chu ndu viau thin ma se ke chuan zan rei tak thlenga tui choi chu kangam tak lo wangin midang han choi pui tura hresi lo wa zan tran tira tui kan choi ta mai thina ni hetiang thil kan ton nu reiwak lawa hian pizol kungi hi aboral tam maya anat na po kha nat na pa ngai tak ani point ka hrelowa amu kha an kai tho zo lo nimma in ka hriani ain levela hian aboral tak nuwa hian thom neu neu hria soitur hi an ka deuh nuk maya chungzinga makati deuh mai hi kan ta lang ve te ang zan khat chu laltana te thian don chu veng chak lampanga chuan nula rimin pizol kung in kom chak deuh luka chuan lenga leng hnut ara khuan chuan veng thlang lampanga oman nia an ron ho thla an thian don chuan pizol kung in kot vela chuan thutne ram chang lo ombok nen an nula rimna an che tha chung chang te soisep sepa chuan mejial te chu an han pak wanga chuti lai chuan pizol kung varanda chu kil nge lo la ya oma kan han rabri ruk ang mai hian ambu deuh lui maya ain khong ri thuai mai bok laltana ta thian don chu an hoi phei ngal thuaya chuta chuan in chunga chuan mei che pakhat kong khar zona po ni lo banga chuan kal tlang lai an muwa labak lengin an tlan che hota ni omin an soyani himijana hian a thian pa hi an kom thlang lama lo mania anina po chuan hotlang thlangam lovin laltana teina chuan aryak ve ngal ringut mai bok hemizana hian an thian dun hian an mu ve ve wangin makan ti dun hle maya hun rei tak chung chu kan khotlang ti kha atling phak hian ani mi sang hi chuan an Thiltawnte hi soive nuk ma se hantaran tlak ka ti deuh karon tar lang mai ania keina ka thil mu te kha enge chan niang silvia har khop maya soita kang khan pizol kungi fa te ho hi pasal an nei ma hlom bok nen khati hun lai naw puang tlata ka mu hun lai a phei kha chuan atu te zinga te berpo kumsom pathum vel hani dai to mai bok sia anaw pu kha khoilam mi nge niang mishing ni lovin Ramhuai puwa ani thei mai angem le marbul per bai zawa haw nar primary school kan kallaya ka thian pa veng mong lampang om nen chuan zirtop ni ban mania atu school chol ani ngal boka anina kala marbul per chuan ka chhuk thla nak mai azuk fal boka inom lo na step mo mal lo tak leipui kong ni om taka kan chhuk thlak ve nuwa chuan kan thleng thata kot zol an nei nuam boka kanin marbul ta lo om anuam kan ti niang kan lo tuilu toka unaw mel hai a hunom vela chuan anu te chuan hoto tur zomi chu miron hnot tamaya ka be kala marbul po ka gri rai raya ka chhole ta nak mai kongchan ve vel ka thlen chuan ka chhaka tang chuan mitereu te panga vel din ka hria sarua ka vek lukong til ho chu kalampan chuan aron tlan thla ka han moni makti tak le hlaudeu chung chuan kaloding tup maya milo nai tela ka khong ta lek mai ni chu saju omang po hi an nei ve lova an mel ti lo chu a plain vekani mai lai pong le nute omang po om lova miron zuan kan ta thau maya an nui kar mai boka anon zuan zong te chuan an ring chu chem e mai le ngal an hnung berami na min zuan khom zawa chuan ka hoile te phata ka zuken zuya tlan pa chuan an lo hoile ta an mel chu che takani milna ron chiat khom zuya ka hlalu tu chu trapor chung chuan ka theyanga chakin in lam chu ka panta tholop chuan in chu ka thlenga ke chu kala no pang ve bok nen
ka hlau lu tuk chu ka traw vak vak mai bok heta ka Thiltawn hi ka hlau hle niang kadam lo ta nga la kar khat lai mai chu khum betin kadam lo pha tangut mai ani Ramhuai nan aw bai zawa haw nar kan chungte han nia ambuai zau zau thina wangin aizol lama inen tir pa pomin keini chu thlenin taka miron neya zer top ni tlaya chuan anron thlenga ambuai na san tiang mai chuan apa ngai mel vi wang loya zanria te kan bara pa ngai tuina ve zela tv te kanina kapa chuan thatakina bia thatak chuan anin chang ve zela muta huna kamua apapa mapuinen chuan mikhol ruma chuan kan mutira thataka inmang tha chuan kanin mut santani darni dona chuan kanu moi e no riwang chuan ka harlol maya e ya ti pa chuan anrum kong khar aronin hongri chu ka hria kotu o ka hriat ve sino wangin amboi ni mo pona chuak tur danangai ti ka hria boxer nen chuan ka tlan chuak ngala kong ka hon atum lai chu ka ba kai ding wata anrum lama chuan ka kai lu ta ma puya chu tui takin alo hnar bur mai ni chu ka chung te chuan an hre ve lo nge midang han har omang reng reng chu an thoma ka hrilowa numoi khoyange kali tuma ka tia min ko ti chu bi min chang thung tuin mo ka ti lain atong du to de lowa khuma chuan lelam bin athukun lat maya asam la chu malama chuan atla hnuang mai boxi engemaw kong zong tak chuan karap riu mai le ngal ka hlau ti chu a hria ni yang min ti thaita aron dak chuak thut maya amit mengte chu avar pol de ubek maya a lei chu sei takina chua kama zona chuan ading ta taw mai le thum tok hian aron tong ta nanga dan chi kanilo ti pain min nam nge engtin nge min ti po ka shelo bang chu ka deng dot main ka hria kamit sul maya kongka in khar thui ri chu ka hriat nung ber anita ni ka hara ka chungte chuan ti bo tin milo depa ka lo hu phung maya ka ban chu ka lo sona niang ano hit chum chum mai bok kanu moi chu aum lova ke ni chu kan boi hle maya police phone chi nge niang tin kanin ron khoma amol phau thak e mai kan threnom hnai vai te hi punila izong mayang u kan ti taringut mai ni ka bana na ta wangin kanu le ko mai chetin en chuan in kan lo nga ka midang ho chu an kal chuak ta vek mo tia chuan kanu moi te mun na ruma thom kan hria ta wangin kanu chu midang ho chu a phone ho wata ke ka bana na boxi an ni la me chia ve ve ni boxi ya tu ma chuan wa fiangam hek lo le ka pa te han lo thlenga kanu moi chu an khoma chuan tui takina lo mu reng mai ni chu ka pa chuan a soi hara engma hrelo ni om tak chuan aron harle loi sia mak kan ti ngei mai pupar ku ngalo thil thleng mak tak mai chu he thil thleng hi kumsang kha zakwa le somre chhawela thil thleng kha niya ama pupar ku ngei na asoi hi karon ta lang do na ngai thaganum jok nan atong kamang hian kanda mai te ang hemikum kumsang kha zakwa somre ta hian kan khuwa chuan phuinam chemual kan ti among lampang tukchan chu lowata na kan thea ke hian helai phuinam chemual among lampanga tukchan thalai tak hi ka number poina zir bok nen kapom ve thei hlo mai kan khuwa hi in somruk nu fa vel chau kan nia kan tam lova in ni khatvel bak hi sarkar na han thok po anom me lova sarkar na thok chung ko po hian lo hi an nei de zela chuwang chuan kan khopum mai chuan kan nei jana pui ber chu lo nei ni ti na ni chu ti chuan lo chu kan han wa ta hemikum hi kan chung ko tan hian kum chiat kum ani hrim hrim nge ni lo kan wa lai tang to hian keima chawat kan bok nen kadam lo maya a hreamang reng khop mai December thama pa zo vek katum chu kum thar ka chuan kai hangai pha January thalai hol vel thleng chu lo wa chuan ka vir boy ani heti lai lo ka wa lai vel hi chuan ton mak ka nei san lo wa
kadam lo zau zau thin ti chu ni mai aram kha ram him lo takte po ni in ka hriani ti chuan chap chu kan han pho ro wa march thachan ve aral lam tuang tia chuan lo chu kan han ha la tukchan pui mun wat kan boka al thom po chu athum thakai kai ngei mai kari chi a hian ulal tharate nen kanin riya he lampang ale lampang ulal tharate umlo na lampang chu ngopui ani le ngal mai boka chu wangin aramsa point kan bu te chu an khoyang te chu karing ring maya amai ro chu tukchan chumi lampang ka ba bak chu apia lampang chu lowatana nei tlak lo ngo thasi alei lampang ero lungle mun hrial hret tam na lai nia wangin tu man anwa du lo ta kha nia lo te kan han hal zowa thlai chi te kan han thla ka april thatop lampanga chuan bu te kan han tu lea treni mun do na nia wangin bu tu chung po chu rei khop maya lom ruain kan han tua kan tu zo thuaya ti chuan arwa tuite ron tla tukchan mun ti taka bu chu aron tro phat tang chuan an du thanga lim em maya lo har han soi tur bar po chu om lova kolet ling phian mai amai ro chu ruwa tuin han tla tak tak he chu lo har om lo po han ti la ni maum chunang te po hian an lo ngei ve zela trin ni mun lai ni bok nen langa han fe reng chu ka pe ve talova kanu bula chuan aria mai ka du thu chu ka soya ani chuan in lampanga no pang en kolan ngai don sia nang mai ni riak mai niang chu min tia ke po chun ka lo hre lo bok nen mani the chuan arama chuan ka riak ta ni katlang wal chu chho tang hian thingzai te le eng mo ti ti hian ram hi chu ka riak nguna hriom han ti na wak po ka nei lova lo lampang phe hi chu ka nei ngai mi alo silai thalu tuk to lo hi ka nei ve a man lai silai ang chi kha nia panghem kan tiang kha ni a kairo a zen kan thun hnem dana zirin anai na na lo maya a kairo chu anat lo pha chuang bik mi alo wani thlam chu thadeu tok takin ka saboka a ban po arin om thlatlet lot khop maya zan khat chu furlai ni bok nen ka lo waw ka ba bak chin lampanga chuan sabazan riak tur chu an ram nak nak maya an thoma tang chuan an thlaza pri te kan ngai tua chian phei chuan savalian lampang po an tel ve ti ka hria amai ro chu heti hun nai hi savano the hun nai ani awangin walu chhuat ka ro ka tum lem lowa kain ngai tua phura ka silai chu kan ti fai le ringu thin silai chu rialu pui mai la ka soita kang khan arwat la ve ring bok nen ka silai la chu panghem chi hani bok sia furlai phei chuan apua tumain apua lo tuma tam thin bok sia lo chunga an lo lu te ni ngot lo chuan ti in ve na ta na ka kolvel tamai mai ani chumi zana chuan thingpui sen hang te kadom le zat nuwa chuan kamut na lampanga chuan katlu zala rei vak lo nuwa chuan kalo mu hil chunzom tamai ni turani dar som pakhata pelang ti vela chuan kamu hil tuilai chu ka har hlol maya chuta chuan thomak tak mai hi ka hria athum de bulbul thina ka thlam hnoi te chu ni mai hian ka hre thin mun thluk zo ka thom kan ngai thlak chian chuan khuai rawa an han thlok ri humang thom hi nitlat hian ka hria zana khuai em chu an raw do na moni le ka tiril ruwa amai ro chu savom hian khuai hi an lak ve thina wangin chung te po chu thil ni thei ve thak ania ka tia thlam hnoi vel chu mei chher chikain ka juk en chianga chu tianga khuai han raw hnu ma omang reng chu mu ka nei si lo raw chu ni se ka thlam chak khoi molaya chuan an lo fu khum ngei ka ring box sia chu tiang la chu engma mu ka nei si lo makti deuh tak chung chuan thlama chuan zunram te ka thiar zo hnuwa mutur bok chuan ka let le tangut mai ani kamu hil le tamaya rero kamu hil manin ka hrelo ka baw lampanga chuan nui khek tuar thom hi ka hria ka pa hian min hril pho thina hetiang ram pare lenga hi chuan sabathen khat te hian mihring nui thom te mihring trap thom omang tak te hian thoman chhuwa ve thina lo ena in tur ani ngai lo ati thina ma se chumi zan chu
sava po loni ta te reng se anui thom chu mihring nui thom ang ngei mai le a khek le ro i roi thina a thil nui chu anui zat thlak viu po ni mai thei anui thom atang chuan anui na sa hle maya aw chu kan ngai thla chianga mi pa o nge nia mei cheo ka hre thei tlat lo atran tira ka hria ta kha chuan mei cheo ni mai khan ka hria a rei deuh nuwa chuan mi pa o thum deuh belbul te chu atel tlat hian ka hre thina ka ngai chu a thalo ngi mai pona chuan ka va chhuwa ka si det te rialu pui tur ka nei lo wang mei cher chu ka nei chhuna ni maya mei chere ro chu kala kai lem lo thung a en chin kha a thui lo mai ba ka a tang kai na kha a tam lo bok nen ka silai chu ka wala chhuwa ka a zen chau chu tlem ka thuna vaw lampang hoi chuan ka puak ta thor mai ni zan lai ve wonga silai kan met puak chu a thom chu a thang khok roi maya nui thom po chu are chhun zom zat mai bok chumi nuwa chuan hemi zan bi ka chuan engma hriat ka nei zui ta lo boka tui takin kamuwa zingkara ka thowa atlaya khan zinga ka tu thuan tur ka bol lok sa vek to wangin rong chu bol lovin lo chu ka tho chhun zom ta ni niatlang san tak tak ma chuan zaw deuh tak chu ka thlo fai mana helai ka thlona lai hi ka lo mong lampang ania chutia lo ka thlowa ka lo kun kut lai chuan ka hnung zanga hian thum deuh tok khop hian sadai ekin mi chu aron vom tuk mai khoilam atanga lo vom nge ni chu ka hrelo nangin miron vom tu chu a them thiam hlea ka hnung zang khuar lai taka ni chaklam pang atang chu miron vom din ka hria heti lai hian kan bu hi kong chen do nan ni to palian vak lo chu a thut pil ve thei to ni tuemo kan ri te ve kal ma deuh chuan min lo fiam ni tura khanga ya hemi kum hian kan lo nei na hi lam hnai lampang ania wangin keiti lo chu riak ve hanom point ka hrelo mani ka hoi viau po chuan tu ma mu ka nei si lo mak chu ka ti khop maya miron vom na sadaek ti hi hrethiam lo te henom takin changpa te kan tiang mai thin kha nia leidum tak thange nuak tak mai hlum soa shual nuam to kan tiang vela ban hi nia chu tiang per deuh thlop khop chu miron vomani anai ro ka ti hau lo thung keipo chuan tu ma ka mu tak lowa chun hlo chu ka thlo chhun zom le tamaya rei vak lo hnuwa chuan karil te run tram ta deuh bok ne thlama chuan ka chho ta ni thlama chuan ka chowa ka cho te ka cho me te chu kan herlum thuak ka choi ka siam lai mek chuan ama lo ka thlona lai vela khan no pangin fiama an tlan kuala bu te an pal chiamang thom chu ka hreta thut mai le nam thak lampanga chuan ka tol thla thuaya lo ka thlona lai vel chu ka zuk ena eng thom ma chu ka zuk mule chuang bok si lo amak chu ka tinge mai engemo sihalemo ramsa safia ti vel te po hi lo chunga hian inuma han tlan kual chiam hi an hrat ve thina chung vel te chu an ni anga kan tia ma se chung nu ma umang reng chu han mu ka nei bok si lo ngai thalo deuh chuan chu ka bar san le tamai ani cho ka bar kham fel tia chuan kan nu po aron thleng ve chia tukin chu ibung rei deuh ni mo miron tia kanin beluama kan thut ha dam wang nuwa chuan kama ba ka chopa chuan hlo tur chuan kan chuk thlale ta ni kanu pa chuan zau tak kan thlo mana chun cho pha khun hani chuan kan nu chu rongbol turana chowa keima bok chuan hlo chu kanuin e rongbol a pe ma chuan kalo thlo le ta chuta chuan kalua tak mai hian ka bek ve lama le ngal hian sadai ek bok chuan kutum tial vel tur hian ron vom le ta ni chu hemi tum hi chuan ka thin chu rim ta hle maya ka thle sok nge a nairo ka ti le hau lo thung miron vom na ka bek ve lampang chu vaw lampang hoi ania wangin miron vom tu chu vaw lampanga chuan om don ngein ka hria chem kom nen chuan vaw lampang chu ka pan pheya tu mala chu ka mu reng mai si lo ka thinero arim khop maya insum du to lovin khatiang zong kha chuan miron fiam to house wo apoi to via wang ka tia kauri chu kanuina hria nge ni nam thla ka chuan aron tak ve zat mai bok keipo chuan hlo chu thlo chhun zom to lovin thla ma chuan ka chhota
kan nu chuan chu tinga ka au chan te chu milo zot ngal zat mai bok ke po chuan zep nei lovin ka soi ta vek maya engma chu a soi chhun zom lem lova ama kero ati ve vi hu chuan ka hriani hemini dar thum le chang ve ve la chuan kan nu chuan mi chu ho san le ta ke ma chuan e rong te kan in bol chopa hemini hi chu lo te kan thlau zau de bok nen lo tho chu ka du tok ma dewa ti chuan kei tur chu ka bol min thuaya ei tur ka bol min zo chuan wa lampanga chuan intifai turin ka ba pheya kain silfaya zanria bar turin ka pheya khuwa thim ma tak tak chuan zanria po chu ka bar kham le ta thuaya ni ram hanria hi chuan radio ria pui tur nei te hi acha kum ve thin khop maya khati hun lai te kha chuan tun lai anga mobile phone le solar ti vel te hanria lu pui tur hi be sei tur point om lo hrim hrima kano ber chu radio hanria lu pui tur nei kha ani de ber thin ani pathen khat pom thei de ho hi chuan ram riana ken lu turin radio te hi an keng lu thina radio ringot mai chu ka thu chu ka ngai tu le tluk tluk to mai kei hi ka ngai ven to lampang chu ngai ven tlut tlut mai chi kania karel ruwa alan to lo tumero chuan engama ngai le bau lowang chi kha kani zante re ma chuan ti turam lo bok nen kamule ta thuaya kamuta tanga reivak lowa chuan kho chunga sapho hum khor chunga patlanga tlanga wang thak thom chu ka hreta tlat mai ni chu ram hnuaya chuan tu man ron tlanga don lo ti la chu ka hre chiang ro pui mai si makati boxi ka beng cheri chu anin ka hre boxi lo ka beng te chu kan noi le cha cha thin patlanga o chu ang ka ti khop maya amai ro chu athil soi takai ro chu engma ka hre lo thung ramhuai tlanga wani don chu ka ti ve tangut maya ngai ven po ngai ven zui du lovin muthil lui chu ka tuma reivak lawa chuan kalo mu hil vele tamai ni turani ahun takha sanaria lu pui tur ka nei lo wangin ka hrelowa jing lampang khoping cha hmalu ka ni ti chu ka hria ka thlam hnoya chuan khuang hanwari deuh tlang tlanga khohar taka anzai riang tak mai chu ka hria ni chu makati si shephut ka ni boxia kein tung thong nga la thlam chuat chu engpo te lo chuan ka keu kawa kan bi vel thin hetia thlam chuat kan bi lai vel hi chuan thom chu arele mak ang loi sia ka ngai chu thalo ngi mai heti ngang deuh hian thom hi zanthum lai mai chu azon zatin ka hre chho ta zela rama chuan kamuthil hlei theilo wangin ram ria po chu keima chu chuan ka du ta bik lova lang chuan ka phe chhun zong ve taring mai ani bu te kan senga thlai tangra ang te kan vai zo to hnuwa chuan kan lowa kan chin pangbal chu sangalin an tlan na sakhop maya a chak dewa ba ei tur kan chin ho po chu anor phuter tur mai chumi chu ko yem em wang po ni lovin asa chu ka ka cha ka wangin sangal chu ho chang tur chuan tlailam dar thung vela chuan ka chhuwa ka thlasik lai ni to wangin lo ka thlen meu chuan ni chu atlatai moti mai tur hian anim de urui to mai thinglu bul chanrem fashion mai hi bezamna ta na zo ka neya chulai chu thutna ta na chun ka thlang chata ka thuta khar mai chuti lai chuan khuwa po chu aniam chak khop maya reilowa ni chu atlata a enero ala eng de ore irwaya ka waw lampang chu aron ri phei sat sat maya amma in heng lai phei vel hi ram karia to lo hnuwa po khan bar thla kan chuang kai chopa sabazan riak te po ka dom zau zau thina hlotlin lo tum ka nei bar lo ti theani chutiang khop chuan ka ban nei pui veya hemjana po hian ka sachan chu lo chuak ngei don ka hria kalo in ringril ru khop mai thom chu aronom ngeya wawsul vela chuna kalkual chen maya thingchang ro vel chu adai ri le ra karak thina uluk fashion chuan kei chuan alo chua hun chu kalo chang khar mai zan ran tira thlaiang lo chuak po chuan mi chu aron chhun chiang khop maya leya chuan ka hlim thla te chu alang lek lek mai nimna chorangang chu ka hnunga chun ka vit bura le ka hlim thla lang run mai chu sa chuan a hlau ni che kan ring le nu no dewa chutianga uluk tak maya ka chan ring lai chuan kapia deuh ama thom ka hriat na tang bok chuan thom chu aronom leta
a thawm chu a hmai khan a lian deuh tawh ni hian ka hria a lo chuak har chu ka ti zo khawp mai ngak lel fashion maya thawm ringot mai ka lo ngai thlak lai chuan ka thlam chhung atang nge mai chu nui thawm chu a ron chuak ta thut mai ni chu ka thlam hi helai ka thangte omna tang hian a hla lo khawp maya lunga vom phak lek ang tak tak hi ni ya nui thawm chuan ka pia thawm po chu a hnot dar ta nge ni hria zui tu reng om lo wa keima po chu ka hlawa ni ti chu phatrul ni lo ka thutna chuan ka char deuh ot ni mai hian ka hria thlan lampang chu ka thlir tlok tlok mai vot ka ti te reng nen thlan phim cham mi chu ron bual ngal trak trak mai boka ti chuan ka chuk thla thlama po chuan koi thla to lovin kho chung lampan chuan ka ho tanal nal mai ni atran tir lampanga ka soita kang khan lo ka pa atran tira khan ka khuwa kha sika ka dam lo zau zau thina ni kha he tianga bu le thlai omang ang te kan lak zo to hnuwa ala bang pang bal vel saina ron nor chima wang khan ram kha kan riak le ram kha riak em lo mai la sachang khan zana kanum le kha ni ya chu wang chuan ka thom hria te chuan mi chu a hne le pek hle maya ka dam lo le taringot mai ni abul tran na le atop lama ka dam lo pha ta tina ni ber mai chu ataka ashinga shana han mo chu nei lo mai la hemi tuma phuinam chemual ka nei tuma ka hun to nang em hun nuam lo hi chu ton ka nei zui ta lem lo wani hemi tuma ka Thiltawn hi Ramhuai na tho ani thei mai angem le